Ka mua ka awm em? Awm e. Kha vawiina chawhmeh zuarna khan mikual nula hmel ta deuh kha ka hmu a, chu leng ang. E, lo kal rawh, lo kal rawh, lo thu rawh. Ka kal ve dawn chiang khawp mai a. U nau nau a nula rim te chu a i kal ve dawn ni chuan. Ka inchei nalh dawng lutuk. Va han hmel tha vah vah ve. Bawitu nge hming? Hmel ka nia, in va tel ve lo leh na chang te in hriat a. Kan khua chu nuam i ti em? Nuam khawp mai hei. In thianpa chu a va tawng ve duh lo ve, a ngawih reng a. Kan zai tir mai dawn maw le? Mate an zai teh le. Nazari kua tambal meltha kai mu em, mutu biam lamin ka kat zel tin. Chu, khawilai nge hram hi chu vat mai ve. Khawiah nge hram a? Heta hi! Hei! Va va me chabi. Hoi, mami ka khalh hmasa dawn keiman. Keimah ka khalh hmasa dawn. Keimah ka khalh hmasa dawn khoi. Hoi mami. Chu chu ti khan. Mami thu thu. A naupang zawk hian khalh hmasa rawh se. Mami thu thu. Chuan 1 2 3 ka chhiar anga 10 ka chhiar ah in inkhalh chhawk zel ang. Hmuak in khalh hmasa phawt rawh se. Kha ka lollipop ei bang i ei che. Ei rawh ei rawh. Kham lo nih kha. Thu rawh ta khan. Thi ding reng. Lui sang ro motor ka lei sak chu alawm. Dak chhuak miah suh aw. Mite kha kan bal anga dak chhuak reng reng chu. One two three ka chhiar anga sawm thleng ka chhiar hunah in inthlak zel ang. One two three four five six seven eight nine ten. Zo lehna khalh ni. Mak khalh lawm lawm nen. Mami hi. In khalh chak ve ve se in khalh chhuak zel lo te chuan. Khalh chak tuk tawh. A chuan a nuam i ti em mami? Chuan nuam lutuk. A ri zah mai one two three four five six seven eight nine ten kuak a khalh ni. Ka YouTube channel atanga ka sum lak loh hi pakhat mah i hre bawk lo. Nang i YouTube channel ve kha maw? Subscriber aiin video i dah lut hnem zawk i hria em? Nang a buhfai tham khawn mai mai. Mi pawh an In nuih zawt unau tawh thum che sum ka hria lak luh em? ai khanin maw ka sum lak luh hi tam fe zawk engmah in hre lo kal rawh. Kum thum video i siam tawh pawn maw subscriber 48 leh Viewer 27 bak ila nei lo. Zah zak rawh zak rawh. Youtuber te hun hlut zia hi engmah i hre lo mi kal va draw nang a buhfai tham khun khan min rawn ti khawmuang suh hun ka nei lo ania. Mi thawmhnaw kha lawr reng khan ti suh i thawmhnaw kha i hlawh chhuah chuan lei ta che hlawi neih chuan. Ka hlawh chhuah atanga ka lei nih hi. I nuih za thlak ka ti. Nang a youtube channel siam i sum lak luh ai khan maw kan hmun te mual kuhva kung sarih sawn pawisa thawk chhuak hnem zawk. I passbook chu ka la la, tunge thawk chhuak hnem zawk a, tu passbook ah nge pawisa tam zawk chu kan lo en ang chu, va la ta che. Ka passbook hi maw bank in an kawl thlap, a chhan i hre duh em? Pawisa lak chhuah tur nei lo ho hianin maw ka passbook an hmang thin. I nuihzat tlak, i sawi thei ve mai mai chu, niminah pawh i khawih che khat lut tuk a i passbook an rawn ko che ka i hre em bank in. Engmah i hre lo. Thil i hre lo turah min ngai suh, a nuih zathlak lutuk. I va han zak lo tak, ka privacy sawi tur kha ni ngei ni a. Naupang te te si i va han zahpui awm ve a, ka thuai hrep mai tur che sin. This is my buhfai tham partner, best. Go home quickly. Kan ding lawk ange, hla thlan duh ka nei a. Kan ram kalna ah eng varah hian feifukin ka hmaah luiral khawmawi chu a awm tih hi a rawn sa rat rat a. Amah thlah nan ding chungin thiam takin i lo sang u. He zai a va har lo ve. Tawt a nih hi. Khalai phei chu in fawp lo chu lo mawle. Thu chungin kan zai mai dawn em mawn le aw? Khatian a dik lo. Ka hmaah hian lui khaw mawi chu a awm. Ka hmaah hian lui khaw mawi chu a awm. A zia lo em mai dustbin ah te pai ula. Dustbin a zo lian nge dustbin chu ka hre bik na. Ka rawh dictionary a ven a. Mami khawnge dictionary hi awm a. Chutah pindanah ka thingrem kal theih chunga microwave oven opposite bulah khan kan chhungkaw thlalak a awm ang a, chumi bulah chuan torch light ka dah a, chu chuan ve en ula zawng rawh u. Kei ka hmu e. Hei e. Eng atan nge dictionary in tih in tih a? Sawpa sawn dustbin tih rawn sawi khang lang a. E hei ta hi dustbin tih chu awm lo. Dustbin te chu bawlhhlawh bawm tih nan mai lawm, min hrilh ta zawk ni chin te khan. Dustbin tih ka hre ta. Dustbin chu bawlhhlawh bawm tihna a ni a, kan nei ve bawk e. Chuti nei te chuan dustbin ah chuan thaw mai ta che u. Thaw a! Ka hre bik nang ti rawn vai nang. Thaw. Thaw chu vawm tihna paih tihna an pawn vawm tiang bawl thaw kha ka ti ang kha. Tuman thaw an ti bawk lo. Thaw te chu football khela paih hi thaw a ni ngai. A dik lutuk. Minus tia che. Chhiar kawp kan chawh pawhin paih te chu minus kan ti alawm. Intifing si. Mi te chu rawn hau khur khur leh nghal inkhawm bang i nih kha. Mahni ah pawh in kawt laiah hian banana kawr in paih a, ka tawlh thluk phah tep leh nghal a. Banana a lo ka rawh i va en ang. Mami banana eng nge? Banana. Banana chu ban hla tih nan mai lawm. Eh, heta. Em em chu le. Banana tih awmzia ka hmu ta.